coronavirus vangin kan inkhawm thei lawa ma se kan chhungkua in pathian hen na in hlan na kan nei nga joyfully ni duang ngei in kan inchung hi church ani thei lo mi ati angin kan inkhawm anga chuan in bible chang kalau chiaranga psalm number som kwa pakhat na chang khata changa changa them chung bera biru na huna a oma chu engkim ti the ani ma chuan om lengang lalpa chung thua chuan ani chu ka inhum hin na le ka kolpui ka pathian ka rin chu ani ka ti ang ani chuan thangkam tu thanglaka le shi thalo tak laka chuan a chan hindon che ani a thla in a khuang chenga a thanoya chuan itulu tang a thu tak chu phote le pholian ani zana thirap thak chu ilaw lawanga chuna thallo leng thin chu ilaw hek lawang lai pan kan sa tarmal ni som sak se lo chung